December ni som panga sang ni som ni panga tho tan ni ania Bahzar thlir tu te chibai ule nimin khan Germany khopui Berlin a Ukraine war ti to pani theidan tur soi ho na hun man tan ania soi ho na hun an man ma yan Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan khothangaram ten an veng him don ti anin tiam chuan NATO member ni atumna ti to pang ti asoi Zelensky chuan WhatsApp kal tlangin reporter te zona changa ven himna thatak ania wangin atira tangkhan Ukraine chuan NATO zomadua ma se US le Europe kan tho puite chuan heti zonga ngai dan kan nei hi than ti lo ani ati Zelensky chuan US le Europe an tho puite chuan NATO member ni lovin ven himnan pek tur thuan tiam ti soin voina chuan Ukraine le US in kara ven himna chungchang in remna kan nei ta a US chuan NATO article pangana nena in angreng ven himna min pe kan tiama Russia in min run to lo na turin Europe kan tho puite ramdang Canada le Japan te ven him dananga ven himna kan neyang chuchu kaini lam chuan lom takin kan pomani ati Ukraine in dona ti to pani theina na Russia thil phut zinga NATO member Ukraine lak lu ni ngai lo tur thu in tiam na tela Russia President Vladimir Putin chuan Ukraine hian NATO zoma tum lo thu officiala pona phuta Ukraine in ala thunun Donbas bial munza soma chu asan baka Ukraine ramchunga NATO sipayanom lo aphut bokani kumin kumtir khan Putin hian US le khothangaram te hian ziakin NATO hi kho chakla man zau turani lo ti anin tiama phuta Putin hian Ukraine Georgia Moldova le Soviet Republic ram ni thin te chu NATO member an ni adu lova hei hi Ukraine run tira run chan lian bera soi khani country atangin US President Donald Trump chuan thamasa khan Ukraine boina chinfel nana rotna nei chupom turin Ukraine le Russia te dora Ukraine le Europe ram te chuan tama rotna hian Russia chana wong bik lutuka Russia thil phut ti hlotlin tumna ngorngorani ti in an du lova Ukraine chuan US rotna be chan tho hian rotna thar duangin US ne nan thon vele a US yana channa thon kir lo ma se nimin khan Berlin khopuya US hovin Ukraine le Europe ram hroi tu te chuan hemi chungchang soi ho na hi an tran ta ni US President Trump hian President official le ma a campaign lai atang to in Ukraine war ti top chungchang hi lo soi to thina a President le tang ani khat chungin ati top tur thu te po asoi ni kha ma se tun thlengin ala ti top theilowa a man mo na sa to ni Trump angin Europe le Ukraine hian man mo lem lo ni na langa chuba ka chon tamarot na hi antana pomngot harsa tak tak om ve boka President Trump hian han nor viau ma se Ukraine boina ti re hi all sam lo hlea Berlin in biangna hian US le Europe ramte du dan in person tak hi engtin ngen soi felang ti chu khovelina thlir lenga event ani nimin khan Ukraine President Zelensky ba ka US palai Steve Witkoff le Jared Kushner te chon Berlin khopuian luta Zelensky hian in remna zawm tak neya Russia in an ramarun non to lo andu ti soyani President Trump hian nunna tam taka boral zela wangin Ukraine in dona chu ti top thuaya du ti soin sum tam tak sengin palaya tirtona thleng bozat chung chu Steve Witkoff le Jared Kushner te hian te equal to a chu ti lai chuan Ukraine le Europe ramte mai ba ka Russia du dan ti hlo tinanga ya wangin abe se yang mason na la mu theilo ani Germany khopui Berlin a soi ho na hi German Chancellor Friedrich Merz chona kai shwai dona Germany hi Ukraine puina konga Europe ramte khai khom tu anga ngai ani a Merz sian tun ma US ven himna ni chon paltlang theilo him anga ngai na hun kha pel to ti sain Ukraine hi atlomani vai chuan Russia hian Ukraine ram ripelin ma ron la zel du ang ti a hlo om thu atanga pui thina ni Berlin summit a hian Ukraine boina ti to bringot chuan thu pui ni don lo ti achianga aya huam zau zok le mathlir thui tak nei in Europe ram hruai tu abik takin Germany le France te chon soi ho an du don ti achianga Ukraine boina chinfel rual hian hun reizo ka ta na Europe ram te himna chu an ngai poimo berani nimin khan Australia khopui la Sydney a Bondi bisa chuan silai kengmi pahni in Judate kut pui pakhat Hanuka loma pung khom te an pong ka chiam maya ni zan thleng khan mi som pahni thi to in hliam po an tam hle ani heng silai keng pahni te hian thom hnudum vek kha in mi pui pung khom sang khat chuang te chuan ka ron vak maya silai hi voi songai tam man met puak ni in sayani a New South Wales police te chuan mi pahni an man thu sain silai met puak tu zinga pakhat chu ka hlumani a
pakhat zawk pawh hliam turin an man ti an sei bawk. Australia Prime Minister Anthony Albanese chuan thu chhuah siamin he thil thlenga wanga tuar zonga tor pui thu le police le emergency worker ten nun na chan tumin thei top an chuah ngal thu a sei. Israel ram President Isaac Herzog chuan Sydney khopuya an Judate NATO te chunga thil thleng chu poyan ti thu le firfiak te thil ti chu an dem thu sain Israel nampum puin thinlung takan tor pui thu a sei. Silai met pok tu pakhat hi Navid Agram ni in an soya kumsom ni palimi ni in boniri ka khosa ni a. Australia ram counter terrorism team te chuan he thil thleng hi chuin sakhual le hnam thila pungkhom te beihna ni awangin firfiak te thil ti ani thei an tia. Sydney khopui chim thlang lam veng boniri ka Agram te in chu uluk takin an dap ti an soya. Boniri ka Sydney le chim thlang lam hi tunma po in counter terrorism hian an thil chuina namdang le sa khodang biate huat na lam hoi malak na nena soizamin an lo chui fo to ani. Bondi bisa in kana hi nimin le ni zan thleng khan video le thalak mu nom lo tak tak online a mu tura oma. He thil thleng chui tu te chuan ro man lo na thatak ne thil ti ni an ngaya. He tiang ti tu te hian juda sa kho hun poimo an thlanga. Juda mi te ti thai tum na le rin na le sa kho thila boina cho chu tum na ni in na langa. Hanukkah celebration ti boina ni awang hian firfiak na le sa kho du lo le huat big lan tin na langsar tak ni in na lang. Soitongin he thil thleng chui tu te hian an ngai dana chuan Hanukkah in tran ni tak an thlang te silai met pok tu ten thom hnoi inang an ha te silai ring takan ka pok te chu rom han long na thatak ne thil ti ani nge an ring ni in an soya. Australia thu nei tu te chuan an thil chui mek dan le an thlen chin ten la puang zar lowa. Agram hi Pakistan thisen kai ni in report then khata chuan talan ani. Bahzar pok an lo puan to thin angin Australia rama hian Judate huat na wanga thil duam lo thleng hi om zeu zewa. Executive Council of Australia jury ECAJ chuan kum khat liam ta chung khan Judate huat na lan tir na hi voi sang khazaruk somnga palia thlen thu an soya. Israel ram ho tu te chuan Australia thu nei tu te hnena hian Australia rama Judate huat na wanga tharum thona thleng theile hlawom hian hrilok fo chungin Australia thu nei tu te hian an ngai tha hle ni in an soya. Israel ram Minister of Diaspora and Combating Antisemitism Amichai Chikli chuan Australia sarkar hian Judan ni wangota huat na lan tir thin te thil ti chu thil thleng pa ngaya an chua. Al-Qaeda Hamas le PLO flek nena kongzo te po thil pa ngaya an chua. Kumni chung za chu Australia rama hian Judate huat na wanga thil duam lo thleng hian ngai ven le bo zui hlo ngai lova. Chu chon voina thil thleng rap thak tak hi a hring chuak ta ni ti in Australia sarkar pu che angrang viawani. Israel ram Deputy Minister of Foreign Affairs Saren Haskel chuan Sydney a firfiak chen na hiate nom tak zetani. Judami eng moza tan thia mi puitam takin an tor na hi thlen thei thu Australia sarkar hne na hian voi tam tak ka hril to a. Australia sarkar hian engma ati du lo ani ati ve bok. Nimin lama kan puan to Israel in Gaza city a kar pakhat an beihna khan Hamas ho tupa red sat chu lo om ngeya. Athil ti chu Hamas ho in nimin khan an puang chiang ta a. October tha in ka hai puan ani nuwa Israel in Hamas ho tu an tha masak berani a. In rin ni an beihna wang khan midang somni panga in hliam an tuar bokani. Nimin khan Gaza Hamas ho tu Khalil al-Haya chuan video statement ti chuakin sata thi thu hi puanga. Israel chu in ka hai in rem na bo chia a apu boka. Israel hian in ka hai thuthlung bo che zelin Hamas commander chu nimin mai khan an thata in rem na zong tu te abik takin US President Donald Trump kan nge na Israel hi in ka ha in rem na za tur le ti hlatling turin hril ro se atiani kumin October ni som batang khan Gaza uara hian in ka hai pon ani a chuti chungchuan Israel hian ni tin deuh tho Gaza an beya voi zariat vel zet be to in October thanu ami zathum somriat paruk an that to ni in Gaza thu nei tu te chuan an soya hei mai hi ni lovin anin rem na bo chia in Israel hian Gaza tan puina phullu an ti khai laka Palestinian te churil tramin an oma chuwa chapa storm byron thoka wangin Palestinian te chen na puanin sing ni sang sari zeta chia an ti bokani karmasa mai khani wen General Assembly chon resolution passin Israel chu Gaza tan puina lu tur dang to lo tur le even mun te be to lo turin an hriat tirani Thailand le Cambodia boina chu atop lo mai ni lovin azwal zel ni in alanga Nimin khan Cambodia chuan Thailand nen ram ria in kalponan nei zongjong an khar vek ti an puanga
Thai sipai te chuan Cambodia lakan raman chan to te nei let le turin an bei chun zom zel ti an puang thung cholni ma sa tanga boina chuak thar le a hian sipai le civil mi somni panga an thi to a hliam po eng mazat omin mi nuai nga ai taman ral tlan to ani Royal Thai Navy thu puang tu Rear Admiral Parach Ratana Chayapan chuan nimin zinga tangkhan an sipai te chuan international law bo chelawin mani inven na tan man la tanti apuanga ramrian ramchin Cambodia in an lo chu sakto te chu la le tin an op ngal zel don ti apuanga Thailand TV a chuan Navy le Air Force te chuan Cambodia ramria joint operation an nei ni in puan ani bok heti la hian surin bialata khoi area chuan lai puile drone mangin an in beiton ni in puan ani a ni zan thleng khana khoi lam ve ve ma in mit thi an nei thu an la puang lawa Cambodia news website Cambodia Nest chuan Thailand hian F-16 fighter jet mangin boman thak ti soin ramri mun saria anin do mek ni in an soi bokani pon to thin angin Cambodia hian in do thlonan nei velo wangin Thailand hian an zuam hle a anin do tak tak chuan Cambodia hian an ngam lo hle a ramri a hian tun ma tanga chin fel lo munin chu an nei wangin in rem na thu thlung han ziak thin ma se dai rei thei tak tak lo ani in rin ni khan Syria rama Islamic State te lambun wangin US sipai pahnih le American civil mi pakhatan thi ni in US Central Command chuan an puanga Syria President Bahzar al-Assad pai thlak ani hnuah Syria rama US sipai ten beyan to masak berani US Central Command chuan Department of War Policy wangin nun na chan ta te ni na hian la puang chiang thei lo ti an soya ambus thlendan kim changpo an la puang chiang lo ani Syria ram media te soidanin US sipai te hian Central Syria kho pakhatan tlo lain silai manga beyan ni a mi pathum an thi ba ka hian hliam po anom nuala hliam zinga hian Syria ram sipai le police te po antela US sipai te hian silai met puak tu hian kap hlum ni in an soi heti la hian Britain om Syrian Observatory for Human Rights chuan US sipai te lo bei tu hi Syria Security Force member ni in an soi heti la hian US President Donald Trump chuan US sipai bei tu te hi Islamic State Pol an ni ti in na takin chanle tan ni ang ti asoya Syria President Ahmed al-Sarraj po thinrim hle a helai biala US sipai te hi Syria sarkar ne an thokho thale ni in a soibok Islamic State te hian Syria le Iraq a member sanga tanga sang sari ve lion la nei ni in UN chuan an chu tani Bahzar lo thli rawangin kan lome